Amah fak leh chibai buk tura Pathian nung biakinn ah lo kal zawng zawng te za chungah Pathian malsawmna thar lo thleng theuh rawh se. Rau thianghlim in kan mamawhna zawnah, kan tuihalna zawnah thu min hrilh theuh rawh se. Hlimawm hle mai hei, vawinia kan crusade Lalpan min hruai a. A bul Lalpan min tan sak a, vawiin a kar lina lo ni ta der mai a. Thihna tawk thei member zingah dar ri muang te, dar ri rang te, accident te, thil chi hrang hrang Camping leh crusade boruakah tawk thei kan ni member zingah amaherawh chu engmah bahlahna em em awm lem lovin Lalpan vawiin thlengin min hruai a, nimin lamah erawh chuan kan hriat angin Hualhla mi helaia awm unau pianpuite zingah chhiat tawk kan awm a, nizan erawh chu kan inkhawm thei lo a, chawlhah dam nan pawh tha phian. Remchang khawp mai. Chuan vawinia Pathian chibai buk leh theihna hun tha Lalpan min buatsaih sak a. Helai program a kan hmuh angin Thawhtan karah chhunzawm leh kan beisei a, thalai pual bik deuh hmingin a ni. Thawh leh zan atangin zan lam chauh zir tur a nia, chhun erawh chu Umm engthawl nuam tak mai min siam sak a, hlimawm hle mai. Kar khat chauh hun kan la nei a, tuntum kan camp leh crusade ah hian vawi khat mah la ngaithla lo teh mi engzat tak awm ang maw? Ia man a tlak lai a chharna chang hre ve lo te pawh i awm ve thei a, indem tur mai chu kan awm lo va, amah ka ngaihdan ah lo lang chu hengtiang man a thlak hun lai te Malsawm ruah sur lai tea a nachang hre lo a lo inkhung bet tlat mai a then te hi a tawngtai pui an van ngai zual em tih te ka rilru a lang a, then chu kal duh em em sia kal thei lo tura Setanan chi hrang hranga a phuar te pawh an awm ngei ang. Kar khat chauh hun kan la nei a ni. Chumi ah an rawn tel Chhunzawm zel ang u tih kha hmasain kan sawi duh a, kan puang duh a. Tichuan kan hun hman tawh ah lawmawm hle mai a, nu ho nen kan han crusade tak tak hi chu a kan tui ral a ni ber mai. Pathian hi a tha a ni, nimin lam te phei chu kan tui khawp a, a kan tawpna chang pawh kan hre lo tep a ni. Chutiang chuan Pathian thlarau in min awmpui a, a tan atang tawh khan Lalpan min la chenchilh thlarau thianghlimin Tichuan thu sawi hi nuam em em mai a, enge nuam ka tih ber tih chuan thu enge ka zawm tur tih zawng hian mipui ho hi kan rilru kan hawng niin ka hria. Enge ka mamawh nei ang aw, mamawh ka nei ve ngem le? Enge ka panna lai, enge ka mamawh tih zawng hianin thu rawn zir ho hi in hmel put dan hi a lang a ni. Hallelujah! Chung tianga Lalpa beiseitu Lalpan a be thin a nia. A beisei vak leh lem lo a. Tuihalna chang pawh hre lo te chu lo awm mahse a beiseitu te Lalpan a hria. Tin, kan han sawi chhun chhunah thu kan awi a, in motor pawh i tha ka ti a, Mizo nun dan tha vawn nghet te, khua leh tui tha mi nih tur te, tanpui ngai te tanpui te, nu leh pa chawi mawi te, MCI tanrualna leh inpumkhatna vawn ngheh te, chanchin tha hrilh te, thupui chi hrang hrang in nei a, in thil tum te a ropui ka ti. Kan neih ang tawk tawk ah kan awm dan te kan in uluk. Sunday kan rawn inkhawm kan hmuh nuam khawp mai en kan nuam ka ti. Nengtai suih theiin kan suih a, mahni thawmhnaw a chhia tha hnunam tak mawihnai takin kan an inchei hi a hlimawm ka ti em em a ni. A lawmawm khawp mai a thu kan awi. Rinai nu ho phei kha chu zai an thiam ka ti. A khang thiam ang em em khan zai an lo thiam ang tih ka ring phal lo a ni. Ka ngaihtuah phah ngai lo a ni. Chutih rual chuanin a tawpna khan la sual tep a. A then in a sang in an ti lai then lo ti hniam a. Kha erawh chu ka hre chiang nakinah TV ah Pu Pana ten an rawn ti leng a. Chutah chuan kan en leng chu in ngaihtuah ve ngai em? Thlalak te, video te han lai la, kan zawn hmasak ber hi tumah kan zawng lo, ka awm em? Ka tel em? Mahni tel lo ni chu kan inpeih tha mak miah lo nia. Chuvangin Pu Pana te ho kha in rawn tihchhuah leh vat a tul ang a. Chuanin pakhat leh chu thu kan awih em em a, amaherawhchu chu thil pakhat kan awih lo zinga langsar ve deuh mai pakhat chu i in hrethiam em? Hun hman dan erawh hi chu mak ve tak a ni. Darkar chanve hi innghah zel a tul. Hei hi i tih dan thin a ni ang chu ka ti a. Chuvangin dar 12 inkhawm tur tih leh 12 leh chanve ah thlen tur niang. Pu Camping a te chhungkuang deuh hlekin a ni chu a fual rengin ka hria. Nimin an fiam a, an sawi dan tak phei chuanin vanramah pawh hnungah an kal ang an ti. Ni ka ring deuh a ni. Chuvangin inkhawm hi inkhawm hi darkar chanve tlai tur thi ang deuh hian inngai niin ka hria. Hnathawhna lem in tlai duh der si lo, appointment tlai in tum lo, company hnathawh tlai in tum lo, inkhawm tlai in tum. Chu erawh chu helaia in motor hi in pha lo deuh, number pasarihna hun vawn dik leh hman thiam. Hei te hi tan lak leh deuh a tul. Te kha ni e. Le a thu kan sawi tur te hlanin Pathian hmaah Tawngtai hmasa ang. Aw Lalpa, i mi hruai tawhna zawng zawngah khan lawmthu kan hrilh a che. Vawiin thlenga inpuanna i la chhunzawm zel a, mi tling lo ber te leh mi mawl ber te hnenah leh mi fing ber te hnenah pawh ang khata i la inpuan chhunzawm zel avangin i hming ropui fakin awm rawh se. Duhsak bik nei lo Pathian vawiinah pawh kan hnenah nangmah mamawhtute hnenah Thlarau Thianghlimin thu han sawi leh ang che. I thunung kan sawi lai leh kan ngaihthlak laia min tibuai thei tur la ngaihtuahna maw suangtuahna maw kan chhevel kan rilru la peng thei lakah min veng la i aw min hriattir turin i khawngaih Isua hming kan dil a che. Amen. Vawiinah hian kan thupui atana Krista rilru tih ka rilru a lang lian a, chu chu thupui hmangin chu mi thupui hmang chuan Pathian thuchah ngaihthlak ho kan tum dawn a ni. Ah chuanin zaipawl chu an nei thei lo vang a, tlangval kha chu awm ngei a, chumi hma chuan pakhat koh ve ka duh a, kalhla thupui nena inmil deuh hun kan ngah bawk a. Tlantei kha a zai thei ngam aw. A lama rilru dik tak putu tih kha Tlanteiin a thiamin ka hria. A zai a zai theih hun leh sermon zawh hun hunah lo inring turin kan sawm dawn a ni. Kan innghahna turte Bible chang chhiar hmasa ang. Korin pahnihna bung sawm changa Korin pahnihna bung sawm Chang li atanga chang a zo hian keini inralthuamna te chu tisa mi a ni si lo va, kulhpui nghet tak te thiahna tura Pathian zara thil tih thei tak a ni zawk. Hnialna te leh thil sang tinreng Pathian hriatna dal tura sang taka siamte chu chhiatin ngaihtuahna tinreng Krista thuawina salah ka hruai a, ngaihtuahna tinreng Krista thuawina salah ka hruai a. Filipi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih. Changa Filipi bung hnih changa thu. He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni ah awm rawh se. He rilru Krista Isua awm bawk a kha nangmahni ah awm rawh se. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Tun tum kan crusade a nu ho pual bik a kan crusade a kan focus ber chu rilru indona a ni a. Kan camping atang khan kan lo hawn atang khan naupang camping tih lo chu kan subject hi kan la chhunzawm zel a ni. A hlui kan zir belh lo a ni. Naupang erawh kha chu chhandamna camping a nih avangin naupangah erawh chuan chhandamna thu kan sawi a. Chumi tih lo chu camping atang khanin kan la chhunzawm zel a, kan la kal chho ngar ngar a, kan la zo hrih lo a ni. Thawhtan karah pawh kan la chhunzawm dawn a thar a ngai kan zir dawn lo. Chuvangin ka zir tawh tih mai kha chuanin kan tisual deuh dawn tihna nih chu. Kohhran pui buatsaih kan zir uar ber chu tisa dan leh thlarau dan kha a ni a. Kan duh emaw duh lo emaw ringtu a lo pian thar hian mize chi hnih keimahni ah hian kan kawl tlat mai a. Chu chu ze in ang lo tak mai ui leh kel thlun pawlh ang a inhal tak mai hi keimahni chhungah a awm a ni. Chu chu Tirhkoh Paula tawngkam kan hawh chuan Tirhkoh Paula chuan tisa mizia leh thlarau mizia, helama thlarau mizia kha a nihna dik takah chuan Pathian mizia, Pathian zia, Krista nihna zawk a ni. Chuvangin thlarau dan kan tih leh tisa dan kan tih hi mi piangthar dik tak te chhungah a awm thu tun tumah kan sawi uar hle a ni. Amah Tirhkoh Paula pawn a nuna a buai ber chu, a runa a ruka a buai ruk em em chu he tisa dan leh thlarau dan indo, fel tum sia fel thei si lova, tha tum sia tha thei si lova, hmangaih tum ve leh huatna awm leh thin, zu in lo tum ve leh inzual chakna, Kuhva ngei tum ve leh a aia thial tamna, meizial zuk tum lo ve leh a a aia nidanga zial khat zu thin khan zial sawm a zuk phah a. Raza muam tum tawh lo, ngei an tum ve leh nidang aimah khan a muam tam deuh deuh zawk a. Chutiang mizia chu pianthar tawh hnu hian keimahniah ze inang lo chi hnih a awm a ni. Hriatfiah nan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Ka pa khanin Raza hi paih ngun a si naw. Kan chhungkua hian khaini kan hmuam a, chhungkua thurual kan ti. Ka nu lan hmuam, ka pa lan hmuam, fapa lan hmuam, hmuam thu hmuam. Kan hmuam vek a nih chu. Ka pa na ning lutuk hi nang khaini ka hmuam tawh dawn lo che tia a bur khan paih a paih lai hi tlawng long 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 a tia. A kar khatna velah enge ti a paihna a thlenna chin kha chhinchhiah aniang chu kar khat pawh tlin hmain ni thum bawr velah chuan paihna kha va zawng kual. Champhaia vungam pawh min ti hre chhuak kaini hmuam a heh ve sia helai zawng zawng hi a tha lo tih kha hre ve sia paih ngun ve tawh. Amaherawhchu chu a paih rual khan a tlakna chin a en reng a. A chhuah hun ve le a zuk um le. Ka pa pawh hi rawngbawltu ni ve si a, lei minister a ni ve si. A paih a ni. Ni thumna velah a khaini chu va zawng leh a lo awm tawh lo. Raza a tla. Raza an muam leh ngar ngar a, a nun kha ti buai ve lutuk, hnawksak a ti ve lutuk avang khanin Raza ka muam tawh dawn lo ti an paih leh. An paih leh a, a tawnah chuan tuibur a tla thla leh. Tuibur atang chuan ka tuibur hi a muam leh ngar ngar ka ti tawh dawn lo tia tuibur atang chuan kuhva rawn tla thla leh a, a kha ti ta reng reng khanin a nun kha a buan buai ta a ni. Chungtiang chuan keimahni ah hianin a fiah theih nan chuanin thil tha tih duh em em chhunga aw sin dam diai A helai aw sin dam diai hi Tirhkoh Paula hianin Bible ah pawh a inziak a, zawlnei Eliza pawh kha Pathian a biak khan aw sin dam diai, small voice an ti, dam diai tih lai te kha. Pathianin a min rawn biakna hi aw dam diai, aw sin tak mai hian a mite hi chhungrilah min be thin a. Hallelujah! Tuna i thil tih kha dik lo a nia, ngaidam mai ta che, thinur lo mai la, dawhthei mai la tih min petu a awm lai hianin a tak, a reality ah erawh chuan kan duh lo zawng min tihtir leh thin a ni. Chu nun buai chu amah tirhkoh Paula pawh hian a lo tawn avangin Rom bung sarih chang 24 ah he thihna laka ta hi tuin nge mi chhan chhuak thei ang le? Aw mi rethei ka va ni tehlul em! He thihna taksa laka ta hi tuin nge mi chhan chhuak thei ang tih Tirhkoh Paula'n amah leh amah a retheih zia, a nun a buai zia kha a rawn inhmu chhuak a ni. Chutiang bawk chuan vawiin nia ringtute hian nun kan neih tawh hnuin, Pathian Fapa fanu kan nih tawh hnuin keimahnia a ruk te hian kan buai em em a. That kan tum a, sawisel lo kan tum a, chapo lo kan tum a, kan tum rual rualin chapo mizia rawn chhuak leh a. Ngaidam kan tum a, ngaidam lo, ngaidam kan tum laiin a rukin kan haw tlat bawk si. Mahni leh mahni pawh kan inhaw zo tawh a ni. Chuvangin Davida chuan Pathian ka hre reng a, ka buai thin a ti. Pathian hre reng ho hi a rukin an buai tlat a ni. A chhan chu Pathian duh lo dan angin kan awm palh ang e, Pathian mi zia lo angin kan awm palh ang tih an hlauh avangin Pathian hre tak tak tute hi a rukin an buai thin. A chhan chu Pathian duh loh dan anga an awm an hlauh vang a ni. Vainia Zofate khawvelah chuan Pathian hre renga buaina nei chuang lo hi kan tam mah mah. Duh duh tih theih. Engmah serh leh sang pawh nei chuang lo nun kan nei nih chuanin Pathian ka hria a, ka zalen tih tur a niang. Davida nun nen chuan ang lo deuh a ni. Hrefiah turin Thlarau mit Lalpan min tihvar sak rawh se. Chuvangin tisa mizia leh Thlarau mizia chu keimahnia a indo reng a, chu mi indona field chu khawiah nge an indo tih chuan i rilru leh ka rilru hi a ni a. A chhan chu rilru hi taksa control tu atana Pathian siam a ni. Rilru tel loin tisa mizia hian nangmahah thununna nei thei lo va, Thlarau hian rilru tel loin nangmah leh keimah hi min thunun thei lo bawk a ni. Thufingte bung 20 chang 27 ah, Mihring rilru chu Lalpa khawnvar a ni a, pumpui chhungril zawng zawng pawh a en chhuak thin. Chuvangin i rilru leh ka rilru kha Pathian khawnvar, Pathian inpuanna atan rilru hi Lalpan a hmang thin a ni. An hriatfiah nan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Rilru tel lo hian taksa hi a che thei lo a ni. Chuvangin thinlunga khat liam apiang chu ka in kan sawi chhuak thin a ni. Chanchin tha Luka bungruk chang 45 ah mi tha chuan a thinlung robawm ata thil tha a chhak chhuak thin a. Misual te erawh chuan a thinlung robawm ata thil chhia a chhak chhuak thin. Thinlung a khat liam apiang chu ka in a sawi thin. Vawinia i sawi tam ber eng nge? I zing thaw atanga zan i mut thlenga i sawi tam ber eng nge? I sawi tam ber kha i rilru luah khat tu ber a niang. Miin a chhungril a, Lalpa aw a hriat a, Lalpan a biak chuanin a ka atang hian a Pathian thu hi sawi lo leh puang lo leh hril loin a awm thei lo a ni zawk. Hallelujah! Vawinia miin pawisa a buaipui chuan a nun khal kaltu sumpai a nih chuan a rawn chhuak leh pawh a ka chhuak apiang hi mahni mahni sum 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 thu sum. A chhan chu a rilru khat lian ber chu pawisa hlir a ngaihtuah vai, engtin nge sum ka lak luang tih a ngaihtuah thin. Hna kan buai a nih chuan hna bak vawiinah engtin nge hna ka nei ang, chumi chu kan buaipui apiang mai hi kan ka hian a rawn chhuak fo thin a nih chu. I rilru leh ka rilru hi Pathian thuin a luah khat a, Pathian mizia, Pathian awmdan, Pathian thatna, Pathian ngilneihna, Pathian hmangaihna in a luah khat a nih chuan Pathian mizia hi kan taksa a rawn lang tur a ni. Hriatfiah nan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amaherawh chu vawiin nia ringtu tam zawk chuan enge kan nun chhuahpui thin tih chuan nun nei tawh mah ila a Pathian zia lo zawk, a tisa zia zawk hi a lang fo thin a ni. Chu tak chu kan chhungril nun buai a ni. Chuvangin nun nei ve tawh si, Ti tel lo khawngaihna chang tawh, rinna avanga chhandamna chang tawh ni si a, nangmah leh keimah Pathian mizia a lang chhuak thei lo a nih chuan unau vawiin nia hian nangmah leh keimah vai miten Pathian an chawimawi thei dawn lo a nih chu. Tirhkoh Paula'n keimah avangin miten Pathian an chawimawi thin a ti. Hallelujah! Keimahni avangin miten Pathian chawimawi rawh se. Galatia bung khat chang 24 ah. He Bible chang hi ka chhiar tan tir phei chuanin ka nun min hne khawp a. Galatia bung ruk chang 17 ah. Tuna chinah chuan tu in ma tuma in mi ti buai tawh suh se. Ka taksa hian Isua chhinchhiahna te chu ka pu tawh ti. Ka thlarau ah ti a sawi lo. Tirhkoh Paula'n tuna chinah hian tumah in mi tibuai tawh suh se, ka thlarauah hian, ka chhungnungah hian a sawi lo, ka taksa, hmuh thei taksa ah hian Isua chhinchhiahna, Hallelujah! Hallelujah! A taksa Isua chhinchhiahna a lanna tur chu chi hrang hrang a ni ang chu. A tawngkamah, a chetzia, a nungchangah, ethical issue ah a ni ang chu. Inner issue a ti a ni lo. Chuti a nih chuan ethical ah he taksa ah Isua chhinchhiahna, Isua mizia a lo lan theihna tur chuan nun i neih ka nei tawh hnuin chhunglam transformation, chhunglam tih danglam a tul a ni. Taksa control tu chhunglam a danglam loh chuanin taksa ah Isua hmel a lang ngai lo ang. Hrefiah turin Lalpan mal min sawm rawh se. Kan nun mu hi a that tehlul nen kan chhunglam he rilru hi a thlak danglam lo chuan unau te u vawinia hian saltang ang kan la ni tho tho. Kan Kawlram nen hian ka tehkhin deuh a, tunlai keini Zofa Pathian thu var pawh dan hi chhunglam tih Pathian in a min thaw zawt sak tawhna chu chiang em em siin chhungril nun danglam lo hi kan tam lutuk a, a chhan chu kan rilru bawlhhlawh lutuk avang hian Pathian zia lang thei lo ni hi maw. Chu chu kan ram nen hian ka tehkhin deuh. Inhriat angin kan ram chu dictatorship a ni a, dictatorship sipai sawrkharna in kum 50 tel min kaihruai a, An ngaihtuah ber chu mahni tanghma sialna ram a nih kha maw? In hre theuh awm e. Hruaitu apiang mai an hausa a, an sawi dan tak phei chuanin Pu Tansuia fanu pasal nei laia an rangkachak hman kha Khawvel pumpuia inneih zawng zawng zinga rangkachak hman tam ber tum a la ni an ti. Tiah tiah mai a. Chuvang alawm nang leh kei America an rawn thlen a, a aia tha zawk kan dawng ve lo. Kan ram retheih lutuk vang. A chhan chu kan hruaitu ho zawng zawng khan an hausa hlawm lutuk a. Obama-in Obama-a'n kan ram sipai sawrkharte zinga hruaitute zinga mi pakhat America-a bank rawn nei kha a hming pawh kha kan theihnghilh a. Chu pa chu bank a khar sak a, a bank kha America bank kha a rawn khar sak. Singapore atanga rawn hawng a, an han chhui an han chhui a, kan rama sipai sawrkhar a hruaitu kha an lo nia. An lo hausa an lo hausa hlawm lutuk a. Hruaitu zawng zawng khan mipui an lo ei. Chu chu kan ramah chuan inhriat angin sipai sawrkharna nia va hruaitu zawng zawng chuan kan rilru kan mindset reng reng hi enge kan ei ruk ang ti ni hi maw? A ni lo mi? A niang. Hei kan mitmeng rei rei keini pawh hi han in en ila he pa hi engzan nge ka ei theng tiang vel vek ania kan en ni. Sap ho pawh hi an luhai mam mam a bum vek hi kan tum. An mahni min bum zawk dawn nge chu hriat loh. Kawl ho mi zia re re, Burma ram atanga rawn thlei lian re re, kan rilru tuna kan fate ho rawn pianghlim kum nga hnuai lam ho tih lo hi chuan a chung lam, kum 10 hnuai lam ho ti mai ang, kum 10 chung lam ho hi chuanin ka tlangpui thuin kan rilru hi a corrupt vek. Chhe lai let der a ni. Tha reng reng a awm lo. Chhia thu chhia a ni tawp mai. Chuvangin sipai sawrkharna min lo kaihhruaina avang a rei tawh lutuk a, kan rilru hi a kawr vek a. Tunah hian dikmu ka rasi an rawn ni a, Suu Kyi-in lalna rawn chang chiah mai a. Dikmu ka rasin Suu Kyi ten U Htin Chaw ten lalna an rawn sawrkharna an rawn la a, ram an han hruai tak tak a, an han siam tha dawn a. Tunah hianin Parliament member-ah Pi Thang Su Hluat Ṭaw an ṭhutna te phei chuanin an sawi nasa. Eiru re re chu paihthlak hmiah hmiah tur a ni. Minister chin phei chu eiruk awih loh tih a ni. An eiru hriat chuanin zirtirtu pawh sorkar hnathawktu pawh eiruk hriat chuanin paih hmiah hmiah tur a ni an ti. Chuti khawp chuanin dan an siam ve tawh. Amaherawh chu pawn lam lan danah chuanin Aw, Burma ram a tha ta, Myanmar ram a tha ta, democracy, sipai sorkharna thiah a ni ta, tunah chuan Myanmar ram pawh, he kan ram pawh a tha, Burma ram pawh a tha ve tawh tih pawn lam atang chuan a ni. Amaherawh chu maw, pawn lam atang chuan chungtiang ni mahse langin a chhungah chuanin oi, democracy ni man, nimahsela a chhunga mihring rilru thlak danglam a la ni lo. Passport siam tur pawn ni khat nge i duh kar khat nge ni thum ya re mani thok ala ni tho mei an rawn electric an rawn pe a electric taha le chhe vela an rawn fit tak tak a le kawlpui le chhe vel eng pawp mai Peter lama chi lama chi ka ni Peter a long ta ya me kali ko le ka ni kali miu thi An han fit tak tak mai chu Peter-a chaw in le chawra le tat ta ve. Bocholan Bocholan main road highway atanga fit za a mi zawng zawng kha electric pek vek tur ti ni. Mara chu vawiin nia pawisa nei chuanin fit za za thum pawh ni rawh se pakhat tana electric vawikhat pawh nana sorkharah tunan an siam zat chu nuai khat Nuai khat leh si nga nuai hnih velin a complete. Nuai riat pek chuanin ya le la sa mani tho. Poisang ka saka bio re. A chan ang vang e ti chan. Dikmu kara si chu ni ma sela mipui rorelna dik taka rorelna chu ni ma sela tuna a hruaitu le tuna sarkar na thawktu chelhtu tam tak hi kan rilru kha la corrupt lutuka. Sawmi a that ma lo che ram tha la ni dawn chuang lo. Chuvangin kan ram tha tur chuanin sikul atangin an rawn ti tha anga, sikul an rawn zir anga, sikul naupang atangin an rawn tan anga, dikna confidence an rawn zirtir anga, eiruk hlauhawm zia an rawn zirtir anga, chuta tang chuan musetit generation An born generation chu la ni lo deuh. Ten one decade velah chuan in tlemin a rawn zia awm turah ngai la. Law law se tunah mai hi chuan a chhung lam a corrupt lutuk. A tha chuang lo. Pawn lamah oi riam Myanmar ram a tha ta oi dikmaw ka ra si ni ti mahse a chhunga awm a la corrupt lutuk. Thu ni tu sua likewise. Chutiang chiah chuanin nang leh kei pawh Isua avangin Isua thisen chuan tlanna famkim chu min siamsak tawh. Setana sal chu min chhuahsak mahsela Isua pai leh ka Isua pai hian kan chhunglam rilru hi thlak danglam rawh se. A thlak danglam chuan man nuai. Rilru bawlhhlawh. Mi rilru bawlhhlawh chu Lalpan a be ngai lo. Hriatfiahna'n Lalpan mal min sawm rawh se. Thufing bung 11 chang 20 rilru bawlhhlawh chu Lalpa tan ten awm a ni. Kan nun nei hian kan rilru hi a transform lo alo. Poi a sawi hunah chuanin kan vaiin camping subject lecture thei deuh vek kan ni ka ring tawh a. Thawhṭan zan sawi tur hria, thaw leh zan, nilai thawhṭan zan, zirtawp zanah sika hawnga inrinah kan ṭap ang a. Tih bawr vel hi kan bai hat deuh vek tawh. Amaherawh chu kan thu hriat hian kan chhung lam hi a transform lo tlat a ni. America, nangni pawh America in thleng a, America leilung in awm a, tunah citizenship nei tawh in awm a. America mi in ni tawh a, amaherawhchu America mi ni tawh mah ula in rilru put tam zawk hi chu Kawlram mi la ni. Kan mizia te kha kan la thlak thei lo nih hi. Nangni pawh ni cho ni lo keimah ngei pawh hi kan sawi mai mai anga buffet buffet ah min kalpui a, tui tehlul nen kan ei teuh kaikuang to to chaw a aniang chu ka ti mai a eng chaw chaw han te mila thlum deuh nguak vek mai. A then lah a vawt chi an ti lah han ei lei lah an lo vawt leh vek a, a lum deuh pep pup al thak ang chi kha hmuh tur hi a awm lo reng. Keini lah keini Burma rilru lah chu i sa ve deuh hlek al bawk si thak bawk si hang bawk si thlan tui far luah luah ei kha a khami rilru kha re lo va lawm. Kan han hruai a, EC ho in min han hruai, min han eipui a, kan han bei chak a, man hla ṭiah ṭiah thei e, amaherawh chu e, tam deuh pawh ei mah ila maw, han hawng ila maw, puar lo anga inhriatna awm tho. Inhrethiam em? Kan pumah chuan a puar reng tawh, amaherawh chu puar lo, satisfy lo, lungawi lohna hi a awm. A chhan chu engvang nge? Kan Burma rilru kha la reh lo male. Burma rilru a i puar tak tak lawng a, a al thak awm lo chuanin tiang chi mai mai rilru ah khan a chang reng a, a kha mi hawp tur te kha mai an tlak deuh lek, a tui vak lo te pikimi ten an han ti a. Pi Muani te ho maw Pi Vul te ho an thiam ang tawkin mai an le enge kha ra nal tiang vel an han an han bai a chumi han hawp ila ei ha tui der si lo tui ang dun kan hawm. Vitamin awm miah lo hi kan tan chuan keini ho tan chuan inhriam khami kan awm kha kan lungawi em a chuan inhriam kan rilru kha mawle. Chuvangin kan nun hi engang pawhin America citizenship nihna hi chang mah ulangin vawiin ni ah hian an rilru put hi kan la pha lo a nih chu. Kan rilru hi kum eng zat ah nge thlak danglam a ni ang. A upa zawng ho chin hi chuanin inthlak pawh ka ring lo, kum 30 chung lang ho chuan inthlak theih pawh ka ring lo ve a. Hei hi kan tarpui dawn a ni. A ang ka ti. Vai buhfai nge nge tih reng mai kha ni mai. A vai buhfai ai tui tam teh lul. A kha mi rilru kha thlak thei lo a ni. A chutiang vel chu kan buaipui tawk kha nia maw. Chuvangin vawiinah ka thlen in te pawn nen pawn kan sawi kan lo sawi a. A thil reng reng hi choka ah hian kan pawisa kan seng tam ber an tia, pakhatna ah chuan tissue an tia. Keipawh chu ei min ko khan ka rawn zawn ber chu tissue kha ka la zawng lo i hrethiam em? Kut hrukna mi pakhat pawn a rawn hruk, chhungkuaina kut kan hruk, bel mawng dum nena chawtui kan thlitna kut hrukna ang kha ka zawng ka hmu thei lo. Nangni tissue min pe, ka mi ka hruk leh ka aiah thei lo. Kan tiang vel mai mai hriam kan rilru put hmang kha. Chuvangin America awm reng chung sia kan rilru kha he America rilru America ina an lo inkaihhruai rilru kha kan pu lo a nih chuanin vawiin ni ah hian America nihna chang mah la Burma mi rilru i pu mihring chi hnih nangmah awm. Chutiang ni chuan mi hnawksak hi ni thei tan tawh. Nia rawh ma teng ka rawh bu. America ho chuan hria che a heng ho Burma rawn kal ho hi an rilru chu Kawlram ah tho tho awm chu vai Kawlram rilru pu zawng hawng leh turin tiang ti se Donald Trump an rawn ti se chuan ui kan haw deuh vek ang chu. Mara chu kan hrethiam em? Chutiang chiah chuan keini pawh Isua vanlam mi nihna, vanlam citizenship nihna kan nei tawh a. Chumi van mi nihna kan nei tawh anih chuan van nun, van zia, Pathian zia, Pathian nihnan, Pathian awmdan latu hi kan nihna a ni. Hallelujah! A hrefiah turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Chungtiang a nih hma lo chuan unaute u, in nun nei, ka nun nei hian kan chhunglam nun a thlak danglam lo a nih chuanin vawiin ni ah. He taksa ah Isua hmel a lang har dawn tihna a ni. Chuvangin Tirhkoh Paul ai ka ti Baptistu Johanan thu a hrilh a. Baptistu Johanan Mathaia bung thum chang khatah khan Sim ro u, sim ro u, vanram chu a nai tawh e tih khan sim ro u tih kha a Greek tawngah an lehlinnaah chuan hetian an ziak a, sim ro u tia Baptistu Johanana a sawi kha Greek tawng an ti, ama original ah chuan metanoi an ti. Metanoi tih chu change mind a ni, change life, i nun thlak thleng. Simma sual kalsana nun danglam tih ngai lo tih. Hallelujah! Kawng zim lam zawh tan tur a lo nih chu. Chuvangin Johanan, Baptistu Johanana sim ro a tih hi vawinia nang leh keiin enge kan mamawh? Nun Krista chuan Setana sal min chhuah tawh hnu hian change mind, i ngaihtuah ka ngaihtuah, i rilru ka rilru hi Krista rilru put a tul tihna ni chu. Hrefiah turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Israel fate zawng zawng Aigupta sal atang chhuak mah sela, Kanaan ram an luh thleng khan a tam zawkin an rilru an thlak thleng lo. Chuvangin Josua leh Keleba, Josua leh Kelepa Kanaan ram an lut a, midang zawng erawh chu thlalerah an thi. Unaute u keini pawh vawinia Israel fate thlaler rama an thi mai ang kha chuan kalkawngah hian thi i tum lo ang u. Lalpan min hruaina turah Hrisa rilru pu thei thun Lalpan min hruai theuh rawh se. Hallelujah! A tawpna ber pahnihna ani chuan Krista rilru chu enge? Hei te chauh ngaihtuah ang. He rilru Krista Isua awm a kha nangmahni a awm rawh se tih kha Krista rilru chu enge ni ta ang? Isua nun atang hian in zir lawk dawn teh ang. A English ah chuan Amplifier Bible ah hetian a inziak, Have the same attitude in yourself which was in Christ Jesus. Bracket chhungah Jesus bracket chhungah look to him as your example in selfless humanity. Humility. Self-less humility. Isua Krista rilru a tih taka chu bracket chhungah an rawn hrilhfiah leh a, Isua rilru chu thil dang a ni lo, a tlawmna nun kha Isua rilru a ni. Hallelujah! Hallelujah! Tun tuma kan Pathian thu zir zawng zawng, tisa mizia zawng zawng a hnehna tana chahbi lian ber a phuarkhawmna chu tlawmna nun a ni. Hriat turin Lalpan mal min sawm rawh se. A chhan chu engvang nge Lal Isua a pian atang khan a thih thleng khan a hun hman zawng zawng kha tlawmna hlirin a hmang. Van Lal fapa a ni. Lal te Lal, King of King, Lord of Lord, God of God, Pathian te Pathian, Lal te Lal, Hotu te Hotu fapa ni mahsela a rawn pianna chu bawng inah piang. Ka thiannu in Chhingpui pa enge ni a pian thar tha engvang nge Isua hi bawng in kher kher a pian a le a question hian ka hnuk hi ti ula engvangin nge Isua lal te lal Pathian te Pathian hotu te hotu ropui taka Jerusalem ah pawh a in tha ber chhawng saria pawh piang thei Damdawi in khawvela damdawi in la awm lo tha lutuk a pawh piang thei kha engati nge bawng in a va pian a? In ngaihtuah ve ngai a. Isua lo pianna hi bawng in atang a tan a. A thih thleng khanin a rawngbawl chhung zawng zawng a kalna piangah a duhtu aiin duh lo tu an tam zawk lehnghal. An lo sawisel nasa a ni. Tun tumah pawh kan rawngbawlna ah hian sawisel tawk tur chu awm tur ah ngai ta ila. Mipui kan thuhmun vek lo avangin Pu Liannuna maw ti tawk a nih loh leh a speaker lam pawh a nih chuan a tui hal lo hrim hrim pawh a Pathian thu hrim hrim ngai pawimawh lo hrim hrim pawh an awm ve ta lo. Lal Isua meuh pawh khawvela lo kal lai khan lawm a hlawh reng reng hleinem. A kalna piangah an hnawl a, an duh lo a. Nang chu kan khua lo lut suh. Gerizim mipui ho phei chuanin Isua aiin vawk an thlang zawk alawm. Isua aiin vawk an thlang zawk. A chhan chu Nuaia kawchhungah khan ramhuai Nuaia kawchhunga ramhuai lut khan nuai chuang a nia. Isuan a hnawh chhuah khan vawk kawchhunga ramhuai a hnawh chhuah khan Gerizim khua vawk neitute vawk kawchhungah khan a lut a. Chutah chuan a vawk khau kha an han chhut khan vawk sang hnih sang thum vel a nih kha maw? Khami vawk sang hnih sang thum kha keini Burma pawisa chuanin kan han chhut a, bawk vawk pakhatah khan vawk vanglai hi nuai hnih atanga nuai hnih si nga a nia. Chuvangin han chhut ta ila nuai sang hnih sang thum vel a ni. Nuai sang hnih sang thum paih dawn ai chuan Isua kha an khua lo lut lo mai rawh se. Hrefiah turin thlarau mit Lalpan min tih var sak rawh se. Tun tumah hian Isua ai hianin enge lo thlan ve le? Pathianin helaiah rawngbawlna kawng min hawn sak a, i hna kha i tul lutuk a, thla khatah dollar 10,000 vel, dollar 30 li vel in hlawh a, a ropui khawp mai. Isua ai chuan a hlu lo mai thei ni. Chuvangin Isua hi kalna piangah an hnawl a, an duh lo a ni. An kal zel a, Rome khawpuiah, Jerusalem-ah rawng an bawl a, Farisaite leh Sadukai ho in an do dal a, an dan a bawhpelh chawlhni a ser lo, an phiar ru a, a tawpah phei chuanin amah phiar rukna in Pilata hma an hruai a, Pilatan enge sawi tur i nei, vawiinah hian ka chhan thei che ni ti. A chhan chu Pilata kha Lal Isua nen tawn hma khan Pilata nupui khan Isua an tih zirtirtu Nazareth tlangval a lo kal dawn a, he pa hi Pathian fa a ni a, Messiah an tih zawl nei kan beisei kha nia, engtin mah lo khawih suh aw tiin an nu khan Pilata, Pilata khan, Pilata nupui khan Pilata kha thu a lo hrilh sa. MCI nu ho in ang deuhin ka hria. MCI nu ho pawh pa ho in committee tawh dawn tih chuan zan lampang ma naktuk zan maw Naktuk in thut hunah maw nu ho day present tur an tih leh 2000 man ai chuanin an ti ni mai thei ni. Keini ni pawh ka thiannu hianin nimin pawh ka lo sawi nghe nghe. Ka thiannu hian kan committee tawh dawn chuanin kohhran puiin committee tawh dawn chuan kan nu hianin nu ho day kan hmang dawn tih kha hria. Nu ho day a in present tur chu I hriat reng tur chu hei ka chah sang che. Nu ho te enge kan present ang ti leh sang ni man ai tlem lo rawn ti ang che. Enga nge a ka ti a tha ve deuh dawn kan duh ve tawh lawm. Ani kan va committee a engmah ka sawi ngam ve si lo ka ngawi ta reng sia sang khat ai tam lo an tia kan haw a engzan man nge an ti sang khat ai tam lo sang khat ai tam man chu lei thei lo an tia ka inkhawm nguar ang i duh leh nangmah in kal rawh aw. Ui, MCI nu ho in ni ve ngem le. Pa ho committee dawn a piang a lo su su ruk, lo thu thu ruk a khum lai zawl vela tui na thiam deuh ho phei chu buai thlak ngawt tak. Pilata pawh hi a nupui khan kha Isua lo kal dawn a, Isua an man hun a, chu pa chu Nazareth mi a ni a, Messiah kan tih kha nia vai, engtin mah lo ti sual tawh a, Pilatan eng nge i sualna vawiinah hian ka chhuah thei che sin a ti a. Pilatan Isua'n engmah a sawi lo, ka thu hi thutak a ni, khawvel mite chuan ka thu hi an hre lo. Pilatan thutak chu eng nge a ni a? Lal Isua'n thutak chu nangni in hre ve thei dawn lo. Pilatan vawiinah hian chhuah theih che ka ni asin. Lal Isuan a thiam thu a sawi lo. A Lal Isuan thiam thu sawina hun a nei, a sawi lo a ni chu. Tlawmna nunin a hmachhawn. Hallelujah. Tlawmna nunin a hmachhawn. Tichuanin Pilata chu Pilata leh Kaisara an inrem theih nan Lal Isua tlawm an ti. Tichuanin Isua chu thiam loh chantirin a awm a. Mualpho takin a tawpah chuan thing cross a khaikanin a hun hman dan zawng zawng chu mualphona leh tlawmna nunin a hmang ral a ni. Chuvangin Isua'n a zirtirte hnenah tu pawhin min zui a duh chuan mahni hreawm pawisa lo nitin hraws pu in a ti kha mahni inphat thiamthu sawi lo nun a sawi tumna a ni. Zirtirte hnenah he thu hi a chah. Marka bung sawm chang 45 46 ah mihring fapa hi rawngbawl sak turin a lo kal lova, mite rawngbawl sak tur leh midangte tlan nan a nun pe turin a lo kal a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Mihring fapa hi rawngbawl sak turin a lo kal lo a, mite tlan nan leh midangte rawngbawl sak turin a nun i mihring fapa hi lo kal a ni. Joshua, Johana leh Jakob, nangni unau hian ropuina leh chawimawina in khel a, amaherawh chu ka hrilh ang cheu, ropuina leh chawimawina, hmingthanna in duh nih chuanin maw chhiahhlawh nun hi rawn zir ro tihna a ni. Hallelujah! Hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. Sawi tur a va tam ve aw. A la hma tho tiraw. Thu lah chu la rawn lut, sawi tur lah chu la rawn lut bawk sia. Chhiahhlawh nun a ni. In nun leh ka nun, Isua nung zuitu, Isua hniak nung, Krista rilru chu tlawmna nun a ni a. Chu mi tlawmna nun nei tur chuanin level zero kan ni a ṭul. Hallelujah. I level kha zero ni rawh se. Zero tih ah khanin Lalpa hmaah kan sawi tumna ni rawh se. Lalpa hmaah i zero chhung chuan Lalpa, ka nun hi nangmah tel lo chuanin ka nun hi zero i ni i tih chuan Lalpa i lama tan chuan hero ah a dang che. Zero to hero. Keini chu hero to zero. Chuvang lam Pathian mi man ho re re hi a rukin enge an tum ber tih chuan a ruka an thuruk chu level zero ka ni. Lalpa tel lo chuan ka nun hi engmah lo ka ni tih hi an chhungrilah Pathian a biak avangin Lalpan hero a dah thin alawm. Keini chu hero kan tam tawh kan buai a nih hi. Hero tlem tawh rawh se. Hero hruaitute zingah tlem tawh rawh se. Level zero Lalpan min pe zel rawh se. Hallelujah. Mosia Pathian in a ko a. Mosia nun kha chhawng thum in an then a. Kum 120 a dam a. Kum 40 kha I am somebody mi pakhat ka ni. Kum 40 chu. Kum 40 le chu thal kum 40 kha Faro fapa Faro fanua fapa ani chung khan mi pakhat ka lo ni ve ni. Thil tha ti ve. Chuvangin Juda tlangval le Aigupta mi an sual ah Aigupta mi a tha hlum sak a Lalpa lamah ka ṭang ve ni ti mi pakhat nih in an hre ve. Cuta ṭangin Juda tlangval pa nih an sual le ah a va ṭhel cu le khai mi ron ṭhel ve mi i thil ti sual kha kan report tur nia tia a thil ti sual in a ti mualpho a tlan bo a tlan bo nak lai chuan a tlan bo na enge va ni beram vengtu zero nobody I am nobody kum 40 chung thlaler ah Hallelujah. Chumi zawn nuah engmah ka ni lo e, engmah ti thei ka nei lo e ti nuah Lalpan an ko chia mai chu Lalpa Mosi ka mamawh che nia nangmah hi ka mamawh che tia kum 40 chung engmah lo pa kha Lalpan engkim ti thei nan a hmang ve thung. Hrefiah tun Lalpan mal min sam rawh se. Tunai chun somebody kan la ni. You are not somebody, you are nobody. Engmah kan ni lo. Chumi zawn hnuah engmah lo kha Lalpan a hmang ṭan ṭhin. Pathian hming fakin um rawh se. Zeptha mihur fapa nawhchi zuar fapa Lalpa in Israel ho hruai chuak tu atan a hmang. Voinia hian level zero chhiahhlawh nun kan nei chung chuanin Lalpa le Lalpan nangmah le keimah hma a ding zel anga kong min sut en sak zel ang. Chu chu Lal Isuan a a lo sawi. Lal Isua a nunpui ber chu vawiin nia Isua rilru kan tih takah chuanin a awmzia takah chu kha a tlawmna nun kha latute ni rawh u min ti. Amaherawh chu tlawm duh lova thiamthu kan sawi ve nih chuanin kan lamah Pathian a tang ve thei lo ang. Tirhkoh Paula chu Rome-ah te Italy-ah te an man lai khan a thiam thu a sawi a, Lal Agrippa hmaah engtin nge tih? Eh, Lal Agrip! Ka thil lo ti thin zawng zawng te, Christian te ka lo ti duh dah thin, Christian te ka lo ti duh dah tawh thin. Amaherawh chu tunah chuan Pathian mi ka ni tawh tiin Pathian a pian tharna avanga a rawngbawl te, a thil tih that zawng zawng kha tirhkoh pawl an an report char char mai chu. A thil tih that an sawi tak tak chu a ni. Tirhkoh Paul an engtin nge tih Timothy hnenah, Timothy, i maw ka hrilh ang che. Ka thiamna thu ka sawi tum chuan ka lama reng reng min tanpuitu tur an awm lo a ti. Timothea bung nih Timothea lehkha thawn pahnihna bung li chang sawmparuk ah ka thiamna thu ka sawi tum ka tawng ka thiamna thu ka sawi tum tum chuan ka lam atang reng reng tumah an awm lo min phatsan zo a ti. Hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. Engama ma i thiamna thu i sawi chung chuan i lamah tuman tang thei lovang. Keimah hi ka lo ni maw? Tlawmtu chu keimah hi ka lo ni. Isua nung ka zui dawn nih chuan he Isua rilru tlawmna nun tak hi hnehna nun chu a lo ni ti a thiamthu sawi lo a Isua nung i zui chuan Lalpa i lamah tang zel ang. Ai ka duh e runmawi hla hi. Mihring lama thiam thusawi thei ka ni lo. Ka tana i tuarna hi ka ngaihtuah hian dawta sual tin reng an hek lai che khan ka damna turin thi thleng i lo tuar si. Champhai an crusade kha chu ropui ni aw. Champhai pa pa leh pitar putar pavalai nuvalai thalai tleirawl rong zawng fila changput fila an han kal khawm run mawi Testament in khami hlan zai dawn test unau te u voinia hian tun ma zong khan Pathian nun hnenah chuan tling ka lo in ti ve em em a ama mar tong khan ma tling ka lo in ti ve em em a ama ro chu Pathian in ka tlin lo zia te ka chapo zia te engma ka lo ni lo zia te Krista eng atang min chui mual pho chuan Thiamthu sawi tur ka lo nei lo. Lalpan ka chapona zawng zawng min tih mualpho sak. Chu tiang bawkin nang ni ka thalai pui te, ka unau te u Lalpan vawiinah hian a hmang duh cheu ni tiah a tah a sawi chhunzawm thei tawh lo an tap an tap kha. Champhai pa ho zawng zawng an uar lutuk. Setana mualphona tur a nih chuan tap zel rawh. Ui ka uar lutuk keini kan pa fa in kan ina ka chhuah thina kha hla kha kan chhuah thina kan chhuah leh enge in chhuah leh tia an an baite anu khan enge kan enge in chhuah leh run mawi setana mualpho na tur ani chuan tap zel ro tia in pa fa khan champhai ah khan chho la thang chu mi kan uar ve nia a thu kan min ei ral to nia Aw, in van hre lo em? Thiamthu pa berin a a sawi chuan chhungkua pawh inrem thei lo. Nu ber lah thiam, pa ber lah dik, dik thu thiam tumah Oi, a tlawm zawk in awm lo re, a thei tawh lo alawm. Kohhran ah lah pakhat a dik, pakhat sawi lah dik, pakhat sawi lah thiam, dik leh thiam. Ui, a chumi na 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 chu thu dik hi e, zawn hmuh a har tlat a ni. Chuvangin keimah zawk hi ka ni, keimah zawk hi ka niang a, keimah thiam lo a niang ti a Kristian a tlawmna rilru tak mai, engtik lai pawh a tlawm theih rengna nun kha vawinia Isua rilru putu che chu an ni. Chuvangin he rilru indona, tisa dan leh thlarau dan indona lian tak mai ah hnehna nun kan chan theihna turin he rilru Krista Isua a tlawmna nun kha kan hmanrua lo ni ve theih nan Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.